keima thingtlangpa ziak tu Darrokima ka țhian pa vailem chan thu khoilam ti thangwa atang nge mo alo shat ve te re ni kan kho atangin vailem chan tumin aron thok phei ve mau maya lo boy pui lo thei ni ta hek lo ka țhian pa vailem chang tur chu ka lo boy pui ve ta alom zan ria bob man tok che in kongka aron lang heu maya sa ip var hnung puak ul chungin amut bu kom thlang te kol bong pui tia loi tur chu a ko ki aron chuang wai boka asam le a mai vel vai vutin abo pot thur dana thona a ron thok thleng hlim zong ani lo ti a sha thei mai boka ka farnu ten chu e an lo siam mek chu za der na pakhat ma nei lovin amut bu puak lai chu a keu khurum ruma ka farnu te han meng rang deu le han nur deu te chu enga ma angai lo en po en du lo cho yan siam zawa a in sil ma sadon nge cho ei phot don ti kan zo ta in sil ai chuan chu ei chu man mo thak alo ti zo ka zanja kil pa chuan enge ron ti atum kan zo ta sipaya ka chang don ati vai chong ten min be chan ngal de ut uta a interview ve te anga atlin chuan a kal chau don ti angai to phak reng reng lo tlingsa thapa in ngai mi a ama ngaya chuan sipai ani fel der to sipai lutuk sipai nunzia eng ma ashelova anom le ashe ompo ashe heklo mezor nge subedar hi thunei zok ashelova alal anlal thokhat ve chuan a ring zamadar nge colonel ni idu kati pon mi chan ngai na ashamia lo shat po chula ti lo asipai chang turina athil shat ve chun tlem te chu pakhat na sipai chu anin do chin pani na sipai chuan zu an dong chin a sen chi ngat le ngal pathum na kartin sa an dong heng hi asya a she chiang ema sipai ni chu achak et to mayani thil dang shat belle po chula ti to lo zik pui pa chong kam takin dar feng wal ani chuan moya ti tok thil dang engma a soi pui thei to lo a hlim ema happy valley soitel lo chuan engma a soi thei to lo mi faten sipayatlin tuma an be na chat ziale eile in thlenga an in tui to dan ka soilai te chuan alo ngai thadu to lova an chen ompa ta na punjab bu chi tha hon sak achak to ziate alo soi ve zo a an kom thlang pa ta na sipai bu thlui hon sak atum ziate ani alo soi ve swa to ni ke ngei po hemizan hian kashmir thlasik ponpui thami hon sak min tiam ati ti zwa kamuthil sana atuk zinga kan har chuan ka țhian pa chu kong ka biang chunglama alo wai lo maya chu zong chu asipai chantum ain buat sai ve chun chu ani mai tuk chuan e kham chuan uluk fe a lammol omna kan in shil nuwa ka chua santa a kati tur poimo zong chu man mo takin kati sok soka chumadar som pakhat vela lamwala chuan kavalut ve ta a tlangwal san pui shisel mel tak chu an lo zuang suaw maya ka țhian pa mel reng ka mutalo avun rong la chu alang sar lo ber mai chi alo ni ve kher bok nen ka hoi boy ta viau maya zam ngai lo wala darkar chan ve zet ka ve nu chuan ka be dong ru ta viau maya ani hi abauta emoni don le te kar tiril ru man to a ho mai karil ruk deuh to lai chuan ka țhian pa nge mai chu lamwal gate puya chuan aron lut ve ta chek mai a korman thiam t-shirt dum chul rup to mai chu aron ha a nikum masalama achol ni ke kor chin nge mai kha aron ha boka bata slipper original nen an hoi kwala zammel reng apulo kalau chiao aw fata kil khata chuchungin midang ho in ti siak lai chu kan lo thlir du na chung tlangwal sang chuang zinga chuan ka țhian pa ve hi atling zo ve lawang ti ka hlau ema ani ero chu athlamuang sia maya kumtluana thloma buai ani si a ka hlau thon pui lo thei si lo
ama ero chu thlamuan ruk na pakhat ka nei ve a ka ṭhian pa hi ka hre chiang em a ni khwa kan chiat ve tirata khum beta anat kala hремia lova a chu ei han tui lo ve de hmel po kala hmulo a hmel en ringot po hian kezi thum eizowa kezi ni ele thei hmel hi apu ve shim shima chu ero chuan tle min thlamuan ve deuh chong zo azwa pa in ake kor ipte achangin asarang ung fashion mayan phora lekha le vai hlo achum chuaka mi zial lo dan zongin alet zong nge main zei fashion lovin anzial nuapa a mor por tur khopin anchan le a azukhuta vut maya cha chu ka ti chia lo kan hau ve boka angai poi mo lo ngang mai tuman min pha om chuang lo e mai ati a ake them lo lawa a fai fuk zui ngal ruta ka hau zui pe to big lo tuna chuan ka ṭhian pa hun a thleng ve ta in fiam na chi thom hnomoi nai ve teu te chu aron tho chwa pui ve ang chu ka lo ti na ka lain chu la lo ti ozong lo mai chu ni in a tho thura a kora phela kamal chunga aron vom thatopa amal pui thlengin a ke kor an thlep ching le a lo veng ro o ti pa in a slipper chu kasira an chhir lir le topa a in pe chu ani der mai mezial la zu khulwa chungin a chuak phei ve ta a ka thlir zui vonga eng ma soitur ka shelo bon cha midang te chu anin buat sai na sa hlom khop mai ke korbul le jersinal tak in tlan siak na abun chi phei khok te nen an zuang swaw maya chung ho zinga ka ṭhian pa han ding veran mai chu lo zam ruk lo chu har ve takani hamri an han ham ritwara tlangwal zarwal zet mai chu an tlan chan ta ka ṭhian pa chu a hnung pola atlan ve lo lava kwal thum vel an labak ti chuan tlan an tam to lo ke ya ṭhian pa ve po chu alai hol vel atlan ve to a nui pui tur chu neila ka ṭhian pa tlan dan na wang chuan ka nui le top theyang mi tlan dan anglo takin aban chu marut chungin avai ve vuta malama chang chuan atlan dak de urina shiata nunglama changa han en chuan akun de urina shiat loya sirlama chang chuan adingil de ut hian a shiat loi boxi atlan dan chu soi thiam chi poni lo atira changa atlan sakdan ngaya ala tlan renga wangin akha tokin ama mi te chu ale pel zeu renga kwal khat chia an labak ti chuan ama pakhat chi atlan to thanem lo ngai ril ruk te reng nen ka ṭhian pa chu thanem ngai lu tuk om mel po ina lang ta chuang lo aki kor ipte an zena thil engemoni a phora a mom zawa eng chu ei ni mo kalau tiril ru a ka hre chuak le ngal ni china aku wamin che tum ka ei sak du tak lo kha a ei ta ani phot mai khwa awa han war lo thin tak em a chwa to ngang chu ni photanga chul chu kala ti chia lo mole tuna chuan a moran bok don tak ta a ma tlan om chun po chu pen nga vel bakin a thlau to lova han chang le deuh det se pel mai thei tur hi ania a ma atlan om chun la chu chang le tur chuang om mya lo khopin a chaw hlum lo chau to ti alang reng mai boxi ma se ka ṭhian pa po chu a chang du to bi klat lo kut kalo hum ru a le pel le sham se ka ti chuti lai chuan ka ṭhian pa chu aron hoi pheya le pel le turin kut zai zirin kalo fuya a she thiam I kho lo min ron nui vura lim davin ban ron vai lo lava beidong takin ka thu noka pahni na ani tlana chuan atling ve ta phot mi thiam lo ve te thui zong zuan le sang zong zuan an han ti le a hne so thei ang reng phian maya thil khama in wai sia ka phei chuan an ho tu te du ai tam an wai lo lava amonga an han hola atop du chau tuna chuan om ti len chi a mabak ta a om chu shuin an han vet kwala tilian ro le an han tia alo tilian thiam ozong lo chu ni in an han ti non tir le an in hum seka a in ham puar ngial po in alian thei chuang lo poi ti takin tukhum kalo dom vonga ti ngai na ka shebik der si lo
ama mi te kha chu voi khat an ti tira in chis thuma an ti len theilo chuan an kal tira an tling lo kha ani ngal mai zela ka ṭhian pa chu an kal tir ve mai du hau lo an sipai ho tu te chuan an din hual lui maya sipai za ho tu pakhat chuan ka ṭhian pa chu a hnung zang hlai dur maya ben thuk pa in tan zonga tholak dan tur a han zir tira an ti le china tlem chuan a lian ve ta deuh ma se a in ham puar ngial po in chis thum a tling thei tlat lo ke phei chu kalo be dong man to an du thlunga nganiang chu a top nan ti ni om takin an sipai lal pakhat chuan chandan tur le tholak dan tur chu uluk devin a han zir tir le a ka ṭhian pa chu in siam rem sura a mela chuan tumru na men lo hi va mu in ka in hria a ate tu turte an in pe chuan an han ti thale a ka ṭhian pa tang rol nen ate tu te rol nen an rile lu maya ke chuan en po kalo en ngam to lo chuta an aw ta dara ka va hoi phei chuan ka ṭhian pa chu an lo chi bai lai laya voina kan sadai chha tur chu kan zo ta phot mai tling ve tlat chumi tuk chuan written test nei turin a thok chuak le ta a khothima alo honga a len rei chan kan zo chuan vairama a chukma in a chung le khatte a thlo kwal velani ome an written test result em po ala chuak lavasin mole an question chu ka en saka hei hi thiamem kan ti a thiam ani vek mai heng te hi sap chong ani si a ishe thiamem ni bel tur nge pai tur kan ti a ollutuk ani vek maya a chan dan la chu han zong yal po in a soi du der si lo ni thum hnuwa written test result kan fa en dun tur chu kala zam rilu cheu mai ani la chuan kal konga kan vai mu te chu ka ha zai ga tal lo chuan a kal pel hlei thei to der si lo kan ve thlenga atling ho hming banga an lo tar chu kan han en thadan dana serial number som paruk na chu an kok wa a kan sikul kal ho laya vai chong min zir tir tu pa oti puam chin dan ange mai chuan ya he dekho me sipai ho an ti a kan in chibaya kan nui du na ti chuan ka ṭhian pa durtlang po la pel ngai lo kha kol valen chama nun chan tak zir turin a thok chuak ve ta a minung rama nge hian in to le be sei chungin kan in vai liama vanmal somna le ven himna dong zui zel turin du sakna ka hlana nunna chunga thunei tu chuan ka ṭhian pa chu a thla thlam ngai lawang ti ka ring thlata ka be sei tlat bokani